A hmasain Kraws thuruk puan chhuahna channel min lo thlir sak thin tu te in zavaiin Lal Isua Krista hmingin chibai tha ber ka rawn buk nawn leh theuh chu a ni. Hun harsatna tam tak Lalpan min kal tlang tir hnuin hei bul ka rawn tan thar leh dawn a ni a. Tunlaia ka vei em em maia chu Kan Kristian nun da zat lutuk leh lem lutuk mai, hlimna lem, lawmna lem, thlamuanna lema kan inthlamuan tirna te, heng zawng zawng hi sut hriata piantharna dik tak, hlimna dik tak, thlamuanna dik tak, simna dik tak mai kan lo chan leh theihna tur hi ka vei em em a ni. Mi tam takte harsatna nia ka hmuh chu ti hian Pathian thu hi theihpatawpin kan ring ve ngar ngar anga, chawlhni te pawh kan serh ve ngar ngar anga, Sabbath school te kan kal kim anga, Sunday school te kan kal kim anga, inkhawmna piangah leh tawngtai inkhawm te pawh kan tel anga zing tawngtaiah te. 11 te leh thawhlawm te pawh kan pe ve hram hram ang a ti chuan Pathianin min chhandam ve ngeiin ka ring tih hi mi tam tak te thinlung niin a lang a. Amaherawhchu chutianga inkhawm kim reng chung leh thawhlawm te thawh a zing tawngtai te kala 11 te pe a Chawlhni apianga inkhawm kim reng chung chuan mi kan huat a reh thei lo va, mi kan rel a reh thei lo va, tin thil sual tih kan bansan na hek lo. Chuti chung chuan theihpatawp chhuahin kan ti hram hram a, a tawpah hetianga kan tih ve hram hram chuan Lalpan min pawm ve ngei anga, chhandam pawh kan ni ve em ang chu. Tih thinlung kan pu thin niin a lang a. Hemi ni vang hian kan inkhawm te hi a ro va, a nung tawk lo va, Pathian kan fak dan te pawh hi kan ti mai mai dan angin kan zai a, dan angin kan thingthia kan tawngtai dan angin thawhlawm khawn hun an khawn a, dan angin thusawitu kan inruat a, Dan angin thusawitu chuan sawi tur enge ka sawi ang aw tiin a ngaihtuah chawp a kar tluanin a dap chawp a, tichuan thu a han sawi hian a hun min petu te chungah ka lawm em em a, amaherawh chu enge ka sawi ang aw ka ti a, ka sawi tur ber pawh ka hre lo a, han phatsan chu ka hreh si a, mahni hun chu han chan ve hram chu ka duh a. Chuvan a ngaihthlak dan min lo thiam sak ula, ka theih patawpin ka rawn sawi ve dawn a, kan han ti a, kan inbuatsaih that tawk lohna te leh thusawi tur kan hriat lohna te chuan kan han invalh kual a, min min lo hrethiam hram tur ten kan han indil kual a, tichuan kan thusawi tur ang te chu kan han sawi zo ve hram bawk a. Inkhawm banah dan ang takin khai sawi tha hle lo mawle. Kan an tia kan lung a awi mai thin. Mahse hei hi Pathianin min koh dan a ni lo a. Tin thu hrilna te pawh hi a thei sem a insem ringawt chi pawh a ni lo va. Mihring puitling kohhrana awm tawh apiang thu insawi tir tum ringawt pawh a ni lo. Bible-ah khan thil pek hrang hrang a awm thu kan hmu a. Chu thil pek hrang hrang zingah chuan thu hrilh theihna hi thil pek pakhat a ni a. Chu chu mi zawng zawngin an chang lo a ni tih Paula hian a sawi a. Chuti chung chuan dan angin formality an ti a sap tawng chuan formalism he mi dan anga inkaihhruaina hian kan khat a. Hun te pawh routine ka insiam sak a, i hun a thleng tlat mai chu ti kha ti tiin kan inpuang mai thin niin a lang. Hetah hian a dik tak chuan member lo kal khawm ten nunna tak tak an hmu thei lo, kan hmu thei lo. Kar tluanin hna kan thawk a, rim em emin mahni eizawnna kawngah mahni business ah Kan sumdawnna leh kan eizawnna kawng kan hnathawhnaah kan buai a. Tichuan chawlhni zan a lo thleng a, emaw inrinni zan a lo thleng a, Chawlhni inṭanna zan te lo thleng a, Pathian biakinah kal chakin tisa thil ringawt mai a kar tluan a indelh beh tir te chu kan hreh a. Chuan biakinah beiseina sang tak nen thlarau lam nun chawi nungtu zawngin kan lo kal a dan angin kan rawn inkhawm a. Mahse thusawitu tura ruata te chuan kan thlarau tana mamawh em em pawh ni lem lo. Member te chawi nung thei em em tur thuchah nung a sap tawng taka a tunlai atana pawimawh a relevant pawh ni lem lo. An ngaihtuah chhuah chawp leh an inbuatsaih chawp Pathian pek pawh ni hran lo. An rawn sawi ve nawk nawk mai an sawi tling tla ve mai mahse kan lo muthilh san mai mai a. A thusawi tawpah kan thusawi te Lalpan mal min sawmsak rawh se a tih rualin kan han harh leh huk a. Tichuan, hun hmangtu, tawpna hun siamtuin tawpna hla sak tur a rawn thlang a, kan sa dan angin kan tawngtai ruala kan ṭin leh dial ṭhin. Tichuan, kan inkhawm kan han bang a, pawn aṭangin mi rel kan han ṭan leh a, Awi, chuti khati ka rin aiin a sawi ṭha lo emaw, a sawi rei lutuk emaw, ka ei lo emaw kan han ti ṭan leh a. Khati reng reng khan kan Kristian nun hi kum rei tak kan insawngbawl chho mek niin a lang ta a. Vawiinah hian chhandam kan ni leh ni loh inhria pawh hi Kohhranah hian kan awm mang hlawm awm lo ve. Tin thenkhat chhandam ni inhre em em a insawi te lah hi an nunah hian phakarna vai tawng takin mahni hmasialna leh duhamna Hlemhletna a bo si lo. Thenawm khawvengin an hre kar mai si. Mahse a va inti thlarau mi em em a. Isua Krista ka piang thar tawh kei chu chhandam nih ka chiang em, chhandam ka ni dawn hrim hrim ti khawpin an insawi chiang a. Chutiang khawpa chiang a te chu an nun han bel ila, mahni hmasialna leh isikna leh mi rel chhiatna leh huatna thinlung pu ran mai an lo la ni bawk si. Chhungril lam thuah faina tak tak chang khawpa Krista neitu kan lo awm lawi si lo. Heng thu zawng zawng leh heng chanchin te hi Lalpan mi han thlir tir mi han hmuh tir hian chhungril hi a rum vawng vawng thin a ni. Tichuan keimahni kohhranah ngei te pawh hian Chawlhni Sabbath ka serh a, 11 ka pek a vawksa ka ei lo a mei ka zuk lo a thingpui ka in loh chuan Kohhran chuan min phuar lo va, chhandam ni mai dawn a inhriatna te leh chhandam ni ve ngei tura inrinna te pawh kan nei a ni. Amaherawhchu chutiang kan nih reng chung chuan kan duhamna a bo hauh lo, mi kan huatna a bo hauh lo, Pathian hriak thih pastor te kan sawi chhiat a bo chuang lo. Dawt kan sawi maw hek lo a, kan duham em em a. Tui hawk luanna tur leh tui chhe paihna tur tak ngial pawh kan indang ping duh a, thenawm te tana harsatna siamtu nih kan hreh lo va, chuti chung chuan Kohhran upa te kan la inchhal ve thin a ni. Krista a awm tih leh Kristian nun tih te hi kan tlachham em em a kan hre chiang lo a ni. Tirhkoh Paula chuan mi tu pawh Krista a awm chuan thil siam thar a lo ni a, emaw thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu ral ta ngai teh a lo thar ta tiin a sawi a ni. Krista a awm te nun dan chu a hlui a rawn ral a, Nun hlui chin ral a ni a. Isua Krista nungchang mawi tak nun thar chu a nunah hmuin a lo awm thin tihna a ni. Thil hlui te chu ral ta ngai te a lo thar ta a han tih hian. Tichuan, Kohhran tin maiah hian han inen ta ila, keini Seventh Adventist Kohhranah te ngei pawh hian chhandam i ni ang em han ti ta ila, a nih chu ka inbeisei ve alawm kan ti a. Aw, a tha e, beisei chu a tha a ni, beiseina ni ni chhandamin kan awm ni tih te pawh awm alawm, a dik e. Amaherawh chu chhandam kan ni tawh tih inhriatna avanga lawma hlimna leh chu mi atanga nun thar nei Isua Krista hmangaiha nun danglam, sual simna keng tel, hmangaihna nun leh dawhtheihna te, inngaihtlawmna te, Nuainung zawk nih chuhna leh Thuhnuairawlhna erawh a keng tel thin lo. Mi tam tak chuan nihna te hi Pathian rawngbawlna atan kan nun khalhtu ah kan hmang a. Nihna min pek loh chuan thenkhat chu inkhawm pawh an tui lo a, nihna avangin an inkhawm hram hram a. A ka nihna ten chu chu ka lo chelh ve bawk sia, chutiang nihna chu ka lo nei ve si a. Ka inkhawm loh chuan a mawi lo ang tiin inkhawm chakna pawh awm lo, Pathian fak chakna pawh awm lovin a mawi hawih zawnga inkhawm mai mai te kan tam em em. Chhandam nih inhriatna atana thil pawimawh ber mai pakhat chu Isua Krista misualte tana a inhlanna Kalvari Kraws-ah ka tan Isua Krista chu a thi tawh a ni. Chu thihna chu keimah tan a lo ni a, chu a thisen chhuakah chuan ka sualna chu silfaiin a awm a, ka thil tih that leh ka felna vang ni lo, ka inkhawm taihmak vang ni lo, ka chawlhni ser that vang ni lo, ka vawksa ei loh vang ni lo, ka meizuk loh vang ni lovin, eng dang vang mah ni loin Pathianin a mi khawngaihna avang Chauhin mi felah mi lo puang maw lo ni? Chumi a zarah chuan rinna in chu chu lal leh chhandamtu tana kan lo pawm ve mai na atang chauh hian Pathian zarah mi fela puan ka lo ni ringawt mai hi aw ka va han lawm tak em tih a nun thar nei a. Chu Isua Krista ah chuan va cheng a va awm a, rinna va nghat a, amah a lawmna leh hlimna tak tak nei a, kan nun chhungril Krista lal bera lak luh dan hi nei si lo hian mi thusawi te engemaw chen kan ring ve satliah a, kan lo inkhawm a Kristian nei sakhua kan lo hmang thin. Mahse pawimawh ber chu tuna ka sawi ang khan Tita bungthum changah chuan thil fel taka tih keimahni ngei a tih te chu Chumi avang ni lovin siam tharna, silna leh Thlarau Thianghlim siam that lehna chuanin a khawngaihna ang zel zawkin min chhandam ta an ti a. Chu Thlarau Thianghlim chu Isua Krista min chhandamtu zarah chuan nasa taka kan chunga a leih kha a ti a ni. He Thlarau Thianghlim pian tharna dik tak chang si lo hian doctrine a thu hriatna, doctrine dik hriatna, chumi chu zu pawm ve na mai avanga chhandam nia inrinna hi sakhuana an tih chu ni. Mahse tuna Tita lehkhathawn bungthum chang nga atanga kan chhiar thil fel taka tih keimahni ngei a kan tih chumi avang ni lovin a tih tak mai laia hi pawimawh em em mai a. Inchhiar nawn leh ngat teh ang aw. Thil fel taka tih keimahni ngei a tih te chu chumi avang ni lovin siam tharna, silna leh thlarau thianghlim siam tha lehna chuanin a khawngaihna ang zel zawkin min chhandam ta. Chu thlarau thianghlim chu Isua Krista min chhandamtu zarah chuan nasa taka kan chunga leih kha a ti a ni. Chutichuan a khawngaihna thiam chantir a lo awmin, chatuan a nun beiseina ang zel ruluahtu tura siamin kan awm thei ang, a ti a. Chu Pathian ring tawh te chuan thil tha ti zel turin ngaihtuah rawh se tih thu i rinawm a ni. Chung thu chanchin chu huai taka i hrilh tlat ka duh a ni, a ti. Chung thu chu mihring te tana thaina sawt a ni. Mi tam tak chuan thil tha kan ti ve ang a, kan inkhawm ve ang a, a chawlhni dik Sabbath te pawh chu kan serh ve ang a, Bible in vawksa ei lo tur a tih te pawh chu ka ei lo vang a, hriselna atana thil tha lo meizial zuk leh hmuam ruih theih thil te pawh chu kan bansan ve ang a, tichuan Lalpan min lo pawm ve tawh ang tih ngaihdan kan nei thin. Chu chu Tirhkoh Paula chuan a dik lo va ni, a ti. Isua Krista kha khen beh a nih hma lawk khan a zirtirte chu Thlarau Thianghlim pek a thiam a. Ani chuan khawvel mite hi Isua an rin loh avangin sual thuah te, fel thuah te, rorel thuah te an thiam loh zia a rawn hriattir dawn a ni tih a hriattir a ni. Johana bung 60 chang riatah Pentecost ni a lo thlen khan Thlarau Thianghlim chuan mipui lo pungkhawm te chu chhandamtu an mamawh zia a rawn hriattir ta ngei a. Engtin nge maw kan tih tak ang le? tiin an zawt ta chul mai a nih kha. Tichuan Petera chuan engtin nge lo chhan kha? Sim ula insual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang rawh u, tiin a lo zirtir a. Simna chu enge ni? Simna tih thumal hi Hebrai tawnga nakham tih atanga lehlin a ni a, a awmzia chu pawiti, inchhir, inlamlet, sim tihna a ni a. A tlukpui Greek tawnga thumal chu metanoeo tih a ni a. Chumi awmzia pawh chu rilru inthlak hlawk, thiam lo inti, inchhir, sim, ti duh tawh lo tihna a ni a. Simna dik tak chuan Pathian leh sual chungchanga rilru put hmang a thlak danglam dawr thin a. Amah lo pawmtute chu Pathian thlarau chuan sual pawizia a hriattir a. Pathian fel zia leh anmahni chu boral mai tur an nih zia a hmuh chhuah tir thin bawk a. Sual avanga lungngaiin inthiam lohna rilru te rawn neih tir hmasa a. Amaherawhchu chumi hnuah chuan Isua Krista kraws a thihna chu hmuh tirin misual te lama sim tir tura lo kal chu Lal Isua a ni a. Pathian hmah mihring chu engti kawng maiin a intifel thei tawh lo va, a simna te, a inchhirna te, a tih duh tawh lohna ringawt te chuan chhandamna chu a lei zo chuang lo va. Isua Krista thisena silfaina leh Thlarau Thianghlim a siam tharna chu a mamawh a ni tih kha an hriattir ta. Tichuan an bawhchhiatna te, an lo sual rukna zawng zawng te chu na tiin zep lovin an rawn inpuang a, an rawn hawisan ta a. Thufing bung 28 chang 13 a kan hmu angin, bawhchhiatna zeptute chu an hmui ngil lo vang a, zep lova inpuang a hawisantute chuan zah ngaihna an hmu ang a lo ti ta. Chumi dikna chuan thinlungah a lo thleng ta. Zep lovin an sual te chu an rawn inpuang a, an rawn hawisan a, Thlarau Thianghlim hnathawh zara simna dik tak mai nun chu a lo thleng ta a. Isua Krista chu an thiltih that vang ni lovin, an fel vang ni lovin, Isua Krista thihna zarah A thisen thianghlim zarah Pa Pathian chuan chung misual sim lo hawi kir a, a lam lo hawi a amah lal leh chhandamtu atana rawn pawm duhtu te chu a lo silfai a, Pathian fa a lo vuah ta a, mi fel famkima a lo puang ta a ni tih an han hriat ve leh chuan chu ngei mai chuan lawmna leh hlimna thianghlim chu thinlungah a rawn leih ta a, a rawn thlentir ta a. Chu lawmna avang leh hlimna thianghlim avang chuan sual tih chakna a lo bo ta a, sual tih duh lohna a lo awm ta a, simna dik a rawn thlen tir ta, chu chu thlamuan awm tak mai a lo ni ta a. Chu chuan chapona reng reng a neih tir thei tawh lo va. Pathian khawngaihna avang chauha mitling a puan A khawngaihna leh thisen zarah chauh Pathianin mi fel a lo pawm a ni tih inhriain inngaihtlawmna chuan an thinlung a ro a rel ta. Mahni thatna te an hmu thei tawh lo va, midang sualna pawh chu an va hre thei tawh lo va. Mahni ber mai chu tling lo leh fel lo, a khawngaihna avang chauh a chhandam tur nia inhriatna neiin, lawm tak maiin inngaitlawmin mahni aiin midang chu tha zawk a ruat thei hial khawp nun chu an lo nei thin a ni. Tichuan anmahni duhthlanna ngeiin phut luitu leh nawr luitu awm vang ni lovin Krista hmangaihna ngei chuan anmahni chu rawn hipin chhandamtu hnenah an inpe pumhlum ta a, an in surrender ta a, an nungchang sual te pawh chu an rawn bansan ta. Chutichuan sual simna chuan a vawr tawp pian tharna Pathian hnenah misual hruai kir lehna chu rawn thlen ta. Greek tawng chuan epistrophe An ti a, a awmzia tak chu hawi kir leh nunin thlak thleng hlawk tihna a ni. Minu a uire avang leh tual hial a lo thah avanga Davida inchhirna khan simna dik chuan sual hneh theihna kawng min hawnsak a ni tih chiang takin a entir a ni tih kan hria a ni. Thlarau chuan a thiam loh zia a rawn hriattir a, a sualna chu zahpuiin a rum a, Ka bawhchhiatna te chu ka hre ta si a, ka sualna te hi ka hma awm fo thin a ni. I chunga i chung chauha thil ka ti sual a, i mithmuah thil sual chu ka lo ti ta a, tiin a au chhuak a. Aw Pathian i ngil nei em avangin min khawngaih la, i lainatna nasat avangin ka bawhchhiatna ti thai bo ang che. Aw Pathian keimah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kaw chhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che tiin Pathian a ngen ta a nih kha Psalm 51 kan chhiar chuan kan hmu ni. A hnu zela Davida thil tawn te atang hian Pathian ngaihdamna chuan sual ngaihdamna chauh ni lovin sual laka ta lak leh lehna pawh a keng tel a ni tih a lang chiang hle. Sual simna chu ngaihdamna chan hmaa awm phawt tur a ni tiin sawi thin mai la, a dikna chen a awm. Mahse misual chuan a sual te a sim tak tak thei lo a, chu a sual chu a tih loh vang ngawtin Pathian malsawmna a dawng nghal thei tihna pawh a ni chuang si lo. A nihna takah chuan misual chuan amah ngawtin simna pawh a nei thei lo va, simna hi Pathian thil thlawn pek liau liau a ni zawk. Tih hi kan hriat a tha. Tirhkohte thil tih bunga chang 31 ah chuan amah ngei kha Pathianin lal leh chhandamtua awm atan a ding lamah a chawimawi ta a, Israel te sual sim tir tur leh ngaidam turin a ti a ni. Isua Krista kha misualte lama sim tir tura lo kal a nih thu kan hmu a, sual sim duhna thinlung min put tirtu chu Isua Krista hmangaihna hriat chhuahna tak tak hi a lo ni. Misual chuan sual simna, sual vanga thinlung taka inchhirna lo chan theih nan Thlarau Thianghlimin Krista hnenah a hip thin a, chu chu kan mamawh a ni. Chu chu tawngtaina atanga dil a nun tui halna atanga zawn chhuah theih pawh a ni a. Sual sim duhna thinlung min put tirtu a hi pawimawh a, chu chu keimahni ngawtin kan nei thei reng reng lo. Kan thinlungah chu chu thlarauin a rawn thawk thin a, zawi te hian a rawn sawi thin a ni. Krista chuan heti hian a sawi, Kei leh ta khai kanin ka awm chuan mi zawng zawng keimah hnenah ka hip ang tiin zawn a bung 12 ah kan hmu a. Krista thihna chuan thiam min chan tirin sual man thihna ta min chhan chhuak bawk a ni tih kan lo hriat hian Kan thinlung a lo tuiral thin a, Krista lamah thlarau chuan min han hip ta, Krista khen beh chu kan lo hmuh chuan hla phuahtuin mi an khen beh chu in en chuan nunna chu awm, tun thleng hian nunna chu la awm, mi an khen beh chu en ruin nung ang a ti a. Mi ni Isua Krista a thlir a, Kalvari Kraws a en rengna atang chauhin A thinlung chu Pathian lamah hip a awmin, misual a nih zia te inhre chiangin, Pathian hmangaihna vawr tawp Kalvari lo puak keh chu lo hmu thiam a. Chumi atang chuan sual sual zia lo hmu a, Pathian dan bawhchhiat pawi zia te lo hre thiam a. Sual hi engti kawng main ngaihdam theih a lo ni lo va, thisen chhuak chauh lo chuan ngaihdam theih a lo ni lo va. Mihring thisen chhuah avang ringawt pawh ngaihdam theih a lo ni lo va, amah Pathian Fapa ngei thisen chhuahna avang chauh lo chuan misual te sualna hi ngaihdam theih a lo ni lo a ni tih a han hriat chian chiah atang phei chuan sual hi sim loh chi a lo ni lo, sual hi pai reng chi a lo ni lo. Chuvangin sual nen chuan Pathian nen kan inthen hrang a chatuanin kan boral dawn a ni tih misual chuan a lo hrethiam thin a ni. Chutiang taka kraws hmu chiangtu te chuan Isua Krista chuan an thinlung tih ke in lo awm a, Krista hmangaihna chuan an thinlung chu rawn chhun tui ral a, sual nih inhriatna avanga hrehawm tihna leh lungngaihna an lo khah lai takin chu Kalvari kraws chuan han thlir a Pathian Fapa hliam thi hnuang mai anmahni vanga thi an han hmuh chuan Chumi zarah chauh chuan ngaihdam thei an ni tih hriain Kalvari chu an rawn pan a, Isua Krista hnenah an rawn intu lut a. Thinlung zawng zawngin Krista hnenah an rawn surrender a, sual simna an lo chang ta a ni. Mi a sual sim tawh chu Krista ngaihdam a ni ta ni mai lovin thiam chan tir a nia, mi fela puan a lo ni nghal bawk thin a. Chutiang a lo chei bawl chu a phu hauh lo. A hlawh chhuah phak rual pawh a ni lo. Misual niin hriatna chuan rilru leh thinlung a hneh a. Misual chuan Jehova felzia hriatna a lo nei a. Tichuan, thinlungte hmutu hmaa sualna leh bawlhhlawhna nen han inlan chu thil hlauhawm lutuk a ni tih a lo hre ta bawk a. Mahse, Pathian hmangaihna a thianghlim mawina leh lawmna chu han hmuh takah chuan tlenfai ni leh van nena inzawmna neih leh chu a lo chak ta em em thin a. Chuvang chuan rinna inhlau leh khur chungin Krista hnenah an rawn inpe a, chu tak mai chu Pathian khawngaihna chuan a lo pawmin a lo kuang kuah thin a ni. Kan la chak lo lai te, misual kan nih lai te, Pathian ti thin urtu leh a hmelma kan nih lai khan thiam kan chan theih nan Krista chu lo thi daih tawh a ni tih Paula chuan a sawi rawm bunga chang rukah Kristan min hmangaih avangin min ngaidam a ni tih hriatna tluka kan nun chhungril rawn khawih ral theitu thil dang engmah a awm thei lo. Pathian hmangaihna a thuk zia te tehsen rual loh. Calvary Cross a tar lan kha misual ten an han thlir a, chu chuan sual sim duhna thinlung put tirin sim thei turin a tanpui ta thin a. Hei tak hi a ni Pathian thatna insimna tura min hruai thin dan rawmbung hnih changlia sawi kha. Pathian thatna insimna turin a hruai thin se tih hre lo em ni a lo ti kha. Awle chu ta tang chuan thiam chan tirnaah khan kan lut ta. Pathian chuan a hmangaihna leh khawngaihna tawp ngai lo avangin amah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo Isua Krista chu keimahni avangin sualah a siam ta ni tih Korinth hnih bunga chang 21 ah kan hmu a. Isua kan rinna chuan thinlung hi Thlarau Thianghlimin a rawn chhung khat thin a. Chu rinna Pathian khawngaihna thil thlawn pek avang vek chuan misual te chu thiam chan tir kan lo ni a, mi fela puan kan lo ni a. Thiam chan tirna tih thumal hi Greek tawnga dikaioma atanga lehlin a ni a, a awmzia chu mi fel ni tura mamawh thil tih dan roreltu Thurel thuchhuak tihna te, felna thil tih tihna te a ni a. Tin, dikaiosis chuan thiam chantirna, fihlim tirna, bawhchhiatna atanga fihlim tirna leh thiam loh channa lak atanga fihlim tirna tihna te, leiba rulh felna tihna te pawh kha a kawk ta a ni. He thumal hi a verb form chu dikaiou an ti a. A awmzia chu mi fel anga puang leh chei bawl, leiba chin fel sak vek tawh, thiam chan tir tawh, chhuah zalen tawh, tih thianghlim tawh, fihlim tir tawh, dik taka chungchang rel tawh, zalen tawh tihna a nih chu. A va ropui em! Thiam chan tirna tih hi Pathian thuzirna, theology, huanga An hman dan tlang puiah chuan Pathian hnathawh a ni a, Pathianin misual inchhir chu mi felah a puang a. Misual inchhir satliah ringawt ni lo, hrem an hlauh vanga inchhir satliah ni ringawt lo. Misual nih inhria, Pathian thuin a Thlarau Thianghlimin an thinlung a sual nih a hriattir te. Chumi avanga pawi tia anmahni avanga Pathian fapa meuh Rapthlak tak mai a khen ve leh tih hlum an lo nia hliam tuar an han hmuh avanga inchhir te, amah pantu te sawina a ni. Chu chu mi tha pangngai ang chiah a lo ngai nghal a. Thiam chantirna chu thiam loh chantirna ep chiah kha a nia. Hetianga thiam chantirna a lo pek te kha Mi fela puan a lo ni ta. Thiam chantirna lo awm theihna chhan hi keimahni thuawihna vang a ni lova, Krista avang chauh lo awm a ni zawk tih hi kan hriat a tha a. Thil fel pakhat tih avangin nunna hmuh nan thiam chantirna thil thlawn pek chu mi zawng zawng chungah a lo awm a. Mi pakhat tih awi avang khan mi tam tak chu mi fel an lo ni tia Rawmbunga chang 80 leh chang 19 pawn an lo sawi ang hianin, ani chuan ringtu a khawngaihna a thlawn a thiam a chantir te hnenah chuan he thu awihna nun hi a rawn pe ta thin a ni. Tita bungthum chang ngana kan chhiar tawh ang khan thil fel taka tih keimahni ngei a tih te chu chumi avang ni lovin siam tharna, silna leh Thlarau Thianghlim siam that lehna chuanin a khawngaihna ang zel zawkin min chhandam ta, a ti. Hallelujah! Amen! Hemi hrethiamtu piangthar te chuan maw eng pawh ti la ka chhandamna bo thei tawh lo, ruk ru leh mah ila, odiin thi leh mah ila maw, chu chuan ka chhandamna khawih pawi lo tih hi an tawng ve ngai lo, chutiangin an sawi ve ngai lo, chutiang ti duhna thinlung chu awm tawh lo. Tunlai Kristian tam tak chuan Isua Krista kan ring tawh a, a khawngaihna avang chaw a thiam chantir kan ni a, keimahni thil tha tih vang a ni lo a tih hi chang chawiin Isua Krista chu kan ring tawh a, kan lo piang thar tawh a, fa vuah a thiam chantir kan ni tawh alawm. Chuvana dan zawm kher pawh ngai tawh lo va, heng kan ui re na te, ui re tih te hi lei leh lei in nawt mai mai a lo ni, kan taksa thil tih hian kan thlarau a khawih pawi lo tiin sual pawisak lohna lamah an kal ta. Chu tak mai chu Setanan chhandamna thu tak a herh kawi dan, a twist dan a chu a lo ni a, a pawi em em a ni. Pathian ring tawh te chuan thil tha ti zel turin ngaihtuah rawh se tia rinawmin a pawm tlak tiin Paula'n a sawi a. Isua Krista khawngaihna avang chauh a mi fel a puan an lo nih inhrethiam a, Thlarau Thianghlim siam tharna dawngtute chuan Lawm em emin thiam chantirtu chu an ring ta zawk a. Tichuan an felna ruat a lo ni tih an han hriat khan mi fel a puan an ni a, heti mai hian maw mi fel ka lo nih tak? Heti mai a chhandam hi maw ka lo nih a fa mak em? Aw hmangaihna va mak em ka chhandam tun min hmangaih tiin chhandam ni inhriatna lawmna hlimna an lo chhar a. Chu chhandam ni inhriatna lawmna chuan thil sual ti zel turin license min pe. Thil sual pawh ka ti thei ta, dan pawh ka bawhchhe thei ta ti zawngin lawmna an nei ve lo va. Lawmna an nei ve dana chu thil sual reng reng ti duh tawh lohna in, dan bawhchhiatna reng reng chu ti duh tawh lohna in an hawisan a. Dan bawhchhiatna a lawmna an nei thei tawh lo va, zu in thin pawh khan zu a in leh vaih chuan a nun hlimna kha a bo zo va. In ngaihching leh uire te pawh khan kha sual an lo bansan tawh hnu kha an ti leh vaih a nih chuan an ti leh zeuh pawh lo ni se, an hlimna leh lawmna chhandam hlimna leh lawmna kha a bo zo va, an nun a khawro a, Thlarau Thianghlim chen chilhna hlimawm tak mai te kha a lo bo thin a, hrehawm tihna in an khat thin a. Chutah inchhirna leh lungngaihna leh manganna bawkah chuan an lo tlu lut leh a, a hmang bawka thiam chantirna an dawn leh theihna tur khan Krista khawngaihna bawk chu mamawhin sual simin Pathian hnenah an sual thupha chawiin an sual an rawn inpuang a, ngaihdamna dilin Pathian lal thutthleng a rawn hnaih leh a. Tichuan Pa hnena min sawipuitu Isua Krista ina min lo suipuina zarah leh Thlarau Thianghlimin rum sawi leih theih lo lo sawipuina zarah chuan sual ngaihdamna famkim leh a thlawna thiam chantirna bawk kha a tir a miang bawk kha an rawn dawng nawn leh thin a. Tichuan sual hnehna changin nitin chanchin tha chu puangin midangte hnenah eng an lo chhi ta thin a ni. He rinna avanga felna chhandam hlimna kan dawnna hian Pathian dan bawhchhiat theihna permission min pe lo va, Pathian dan bawhchhe zel turin zalenna min siam hek lo. Pathian thu awih zel tawh turin chakna min pe a, a dan thianghlim zawm thei ngai lo te hnenah khan dan zawm theihna chakna, thil tih theihna a lo pe ta thin a ni. Sual hi ka sim thei ngang lo a ni tih lam a awm tawh lo va, sual hi ka sim lo thei tawh lo he Krista hmangaihna ka hmuhna atang hian sual tih lui zel hi ka duh tawh lo, ka ngam tawh lo tiin Thil sual ti chuan nun atan chuan hrehawm tawp khawk a lo ni a, Krista nena inthen lehna a ni tih hriain, Isua Krista nena inthen leh ai chuan Krista hnena awm reng hi ka duh a ni tiin thu takah an nun chu an lo chher puitling chho ta a. Nitina thu takah chuan an lo kal a, Krista ah chuan an lo awm reng ta thin a ni. Hei tak hi Zoram Kristian ten kan mamawh chu a ni. He chhandam hlimna atang hian alawm hlim em em mai a, in leh lo pawh ngaihsak lo khawp a, Rawngbawl a pen chhuah duhna thinlung kan lo neih thin na chhan chu he khawvela sum leh pai leh hausakna uma politics te zuan a, eirukna bawlhhlawh tak tak te kan lo ngaihsak ve duh lohna chhan zawk a chu he chhandam hlimna ropui lutuk chatuan lawmna leh hlimna Isua Krista kan chhungril a lo cheng ta hi. He mi thar nun, Isua Krista nun thar kan lo chan tak a hi keimahni zir chhuah chawp a ni lo va. Heng insum theihna te, zu in duh tawh lohna te, meizuk duh tawh lohna te, kuva leh sahdah, tuibur al hmuam duh tawh lohna, insum theihna kan neihna te hi keimahni zir chawp a ni tawh lo va. Kan chhunga Isua Krista chengin a Thlarau Thianghlim chuan keimahnia heng hmangaihna te, dikna leh rinawmna te, thatna te, remna te, insum theihna te a rawn rah chhuak ta zawk a ni. Chu chu mi tam takin Seventh-day Adventist te chu meizuk lo a chhandam an tum, vawksa ei loh vanga chhandam an tum, Ti zawng ten min lo ngai ta mai mai thin a, aw, a van at thlak tak em. Kan chhiar zo vek tawh heng kan tih avanga chhandamna hi hlawh chhuah theih a ni lo. Heng kan tih loh avang tein chhandamna hi hlawh chhuah theih a ni lo. Thil fel taka tih keimahni ngei a tih chumi avang ni lovin Thlarau Thianghlim siam thar leh na silna thlarau vang zawk khan A khawngaihna a chhandam kan ni tawh zawk a ni tih kha kan puang a nih kha. Tichuan khawvel fa Diabola fa nihna atangin Pathian fa Lalchhungkua vankhua leh tui nihna citizenship chu kan lo nei tawh a, chu vanrama lut tur a chei bawl kan lo nih tawh si chuan he khawvel lam thil te hi kan ngaihtuah thei tawh lo va, he khawvel thil hian hlimna min pe tawh lo va, Nula tlangval na kawng leh sex tih te hian hlimna min pe tawh lo va, zu leh ruihhlo te hian kan lungngaihna min hnem ve tawh lo va. Heng khawvel thil reng reng leh Babulon chaw leh sabel bulah hian hlimna kan nei tawh lo va. Kan hlimna ber chu Pathian hmangaihna in kan sual min tleng fai a, min ngaidam a, thisenin min tleng fai tawh a ni tih hriatna hian chhungrilah nun hlimna thlarau min pe a. Kan chhungril thlarau chu a luah khat a, keimahni felna avanga van thleng tur ni dawn tai la aw chatuan a thleng zo lo tur kha kan ni. Nimahsela Isua Krista zarah rinna in tunain Pathian fa vuah kan ni a, aw chu thisen lui chu ka hmuhin khawngaihna in a lo khat a, chatuan pawhin a kang dawn lo misual faina lui chu tiin he thisen zarah chauh hian van kan thleng thei a ni tih hriatna chuan Lawmna leh hlimna sawi hleih theih loh chu thinlungah rawn dah khatin, chu chanchin chu midangte hnena hriattir ve chakna lo piang ta, hlauhna leh rinhlelhna lo bo ta a. Hlaphuatuna lo sawi angin Krista thisen hlu tak chhuak chu ka tan a hlu a ni. Hlauhna leh rinhlelhna ta ka thlarau a chawl ta. Aw, thisen lui mak taka luang chhandamtu atang chuan Van thlen thleng a ka hla tur chu aw thisen thisen hlu Hallelujah Amen Aw van thlen thleng a ka hla tur chu thisen thisen hi lo ni Kan meizuk lo vang a ni lo kan saba ser vang a ni lo kan chawlhni ser that vang kan sawma pakhat pek that vang a ni dawn lo Thisen lu vang chauhin vanram kan thleng thei dawn a ni unaute u. Aw he thutak hlimna leh he thutak a pian tharna hi mi zawng zawng hian lo nei ni ila aw kan Zoram hi va nuam dawn em. Mahse vawiina Mizoram a kan pian tharna inzirtirna hi chu e hlim hlawpa a kal ral a, zai hlim huau huauna leh lam huau huauna leh vir chuk chukna a kal ral a. Chhungril nuna lawmna leh hlimna tak tak leh sual tenna, sual huatna keng tel si lo. Inngaihtlawmna nun leh thunuai rawlhna keng tel si lo va. Kan lo piang thar dek dek a Kohhran upa nih kan chuh a, nihna kan nei loh chuan rawngbawlna te kan tui lo va. Corruption lah kan pawisa hek lo va, dawt sawi lah kan pawisa hek lo va, mi relchhia leh mi huat kan pawisa bawk si lo. Aw Zorama kan piantharna suak hi han um bo ka va han duh tak em. He Kraws piantharna dik tak hmang hian. A um bo thei ang tih ka ring tlat. Chuvangin chak lo chung chung pawhin he thu hi ka puang duh a ni. Unaute u, Krista thisen thil tih theihna lo chuan van kan thleng dawn lo a nia. Chuvangin kan lawmna leh kan hlimna ber, kan innghahna ber chu A Fapa Isua Krista thisenin kan sual min tlenfai sak a ni tih hi lo ni rawh se. Chuta tang chauh chuan maw Pathian dan zawm theihna thei lo piang a, keimahni ngawtin Pathian dan te kan zawm thei hleinem. Tirhkoh Paula ngei pawh khan engtin nge Korinth thawnhnin a bung thumah khan a lo sawi? Keimahni ngawtin kan tlin ka ti lo a, kan tlin theihna chu Pathian hnena ta ni zawk. Amah bawk chuan thuthlung thar rawngbawltuate min tlin tir a ti alawm. Ni e, Pathian dan sawm te hi maw mihringin tuman kan zawm thei lo. Mihring chakna in kan zawm thei lo, a pawn langah pawn lawi a lang thei ah chuan kan zawm e. Mahse Pathian duang taka milem biak lo te, Pathian dang neih lo te, uire lo te, aw lo te hi maw Pathian duang tak chuan mihring hian a zawm thei reng reng lo. Amaherawh chu maw unau duh tak, keimahni Isua Krista thisen a tlen fai kan nihna leh Pathian khawngin avang chauh mi fel a puan vanram thleng tur kan ni tih hriatna avanga Thlarau Thianghlim a lawmna leh hlimna chuan heng Pathian dan te hi maw ama Thlarau Thianghlim hruaina zarah Lalpa duhdan ang takin min zawm tir a lo ni. Hallelujah. Amen. Chuvan Thlarau Thianghlim siam tharna dawngtute chuan Pathian dan hi ka zawm thei lo a ni an ti ve tawh lo va. Ka zawm lo thei tawh lo, ka zawm lo phal tawh lo tih nunah a hlangkai a nih chu mawle. Chu chu lawm zawlna Ezekiel a bung 36 chang 25 sawi kha. Inchungah tui fim ka theng a in lo thianghlim tawng a, in bawlhhlawhna leh in milim te laka ta ka tleng fai ang che u. Thinlung thar ka peng chu tisa ta thinlung lung ang sak chu ka la bo ang a, thinlung tisa ang a nem ka peng chunga ka dan siamah ka len tir ang chu ka thupek chu in vawng a in zawm ang a lo tih kha. Hemi ramah hian a lo thleng dik ta a lo ni. Pentecost ni Thlarau Thianghlim a lo thlen khan maw sual nih inhriatna in lo harh a, Engtinge maw kan ti tak ang le tiin midang sualna hmu tawh loin mahni sualna hlir an lo inhmu chhuak tawh a. Chutah an tan a khenbe Isua Krista kraws chu han thir tir Thlarau Thianghlim chuan chu inkhenbe Isua Krista chu nangmahni sual vanga thi a ni tih an han hria a. Chu chu simin kan khenbe kha Krista maw lo ni? Kan hnawl a kha Krista maw lo ni va pawi tak em engtin nge kan ti ang tiin sual simna rilru Thlarau Thianghlim zarah an lo dawng ta. Simin Lalpa lam an lo hawi kir a, an khenbe kha misual ni lovin Lal leh chhandamtu a lo ni zawk tih an han rin ve leh chuan maw Thlarau Thianghlim siam tharna chu an lo dawng ta. Tun hman la neih ngai loh pian than ropui tak chu changin Simin baptisma an lo chang a, a dan leh thupek chu an lo zawm a. Mihring thu aiin Pathian thu kan zawm zawk tur a ni tiin an lo au chhuak ta pawp pawp mai. Keini chuan kan thil hmuh leh hriat hi sawi lovin kan awm thei lo a ni tiin an lo au chhuak ta pawp pawp mai a nih kha. Chuvang chuan mihring phuahchawp zirtirna thawnthu Bible a awm lo chuan kalsan a. Tih ziak a ni tih chauh kha Isua Krista angin an rawn pawm ta. In thusawi hian Jerusalem khua in ti khat tawh, sawi tawh suh u an tih pawhin keini zawng kan thil hmuh leh kan thil hriat te sawi lovin kan awm thei lo a ni an ti a. Tichuan Pathian thupek te pawm chauh lo chu ser tan engmah nih lo thu te, tan lo pawh engmah nih lo thu te tlangau puiin mihring thu aiin Pathian thu pek kan zawm zel dawn a ni tiin huai takin an lo puang ta a ni. Chu chu ni piangthar nun chu. Aw he piantharna dik tak hi kan Zoramah hian he harhna dik tak hi lo thleng sela. Tihdam rawngbawlna kengtu te pawh hian he simna tak tak hian a aupui ngam sela ka va han duh tak em. Pathian dan thupek zawm hi kan thei tak tak lo, tuman kan thei tak tak lo ti ringawt a khawngaihna avanga chhandam tir in tum lo hian he Pathian khawngaihna thil tih mak tak hian a dan zawm theihna min pe ni, Calvary Cross thil tih theihna ropui a sual tinreng hi a chhu chat thei a, min phuartu sual khai diat hi he Cross thil tih theihna hian a su chat thei a. Kan thinlung hi siam thar a, a thlak danglam hlau a, thinlung thar tisa nga nem min pe a. Hei hian Pathian dan zawm theihna, thuawi theihna chu min pe a, keimahnia Isua chen tlatna avang chuan a thu zawm thei min lo siam ta zawk a ni tih hi aw thuhriltu tinreng te hian han puang chhuak ngam ila ka va duh em? Kraws-ah dan a bo tawh dan zawm kher a ngai lo kan han ti zui leh nghal a. Hei vang hian alawm corruption a lo pun. Hei vang hian alawm kan faten zu leh sa pawh an pawisak loh. TBCC ah a sang tel tel a inhnawh luh ngai. Home dangah pawh leng lo lo a inhnawh luh ngai a kan fate kan siamna chhan te hi e. Kan inzirtirna dik lo rah a ni tih hi pawm ngam ang u. Sual sima tak tak chu Calvary Cross ah hian a awm a. Vawiinah pawh hian Kraws thil tih theihna chu la pangngai reng a ni tih ka puang e. Hallelujah! Amen! Unau duh tak te u, he Kraws thil tih theihna hi i pawm ngam ang u khai. Hei hian sual zawng zawng a hneh thei a ni. Engtinge hla kan sak kha? Pathian min hmangaihna va ropui e. Mi rethei nung tlak lo mal min sawm fo thin. Sual ngaihna thiamna leh lungmuanna min pe. Sual zawng zawng hneh turin min pui thei ange tih hla kha kan sa ni lawm mi. Engate nge tunlai chanchin tha puangtute hian sual hi kan sim thei tak tak lo. Dan min pek chhan te hi kan sim theih loh zia min hriattir tu atan cho a pek a ni, kan zawm atan min pek a ni lo te an ti tak. Hei hi chanchin tha hmel mah a ni, unau duh tak teh u. Chuvangin vawiinah hian chanchin tha dik tak Isua Krista kraws thil tih theihna, a thlawna thiam chantirna leh chhandam hlimna dik tak hi i inzirtir ang u. He thuchah ropui tak mai hi mitin tan tuna hen neih thei a ni, awm hmunah pawh neih thei a ni tih hi ka sawi duh a ni. Vawikhat chu phone ka dawng a, hei mi pakhatin tihhlum tum a awm tlat mai, kan veng seng lo, khawngaih takin a lo kal thei em an ti a, chu chu ka hna ber alawm ka ti a, tichuan chu nula chu ka han hmuh chuan a lo tap fap fap mai, engtizia nge nula ka ti a, thi ka duh thi ka duh, tumah ka bula awmah ka duh lo, nang pawh chhuak rawh tiin min lo vin a. Eng ti zia nge ni ta thi duh mai le ka ti a. Ka pu misual ka ni hi aw, dam tlak ka ni tawh lo, ka bulah tumah awm ka duh lo, thi ka duh a rawn ti ta. A depress a ni tih ka hria a. Chuvang chuan a nu leh pa hnenah chuanin, E khai, in fanu hi depression a nei a ni. Khawngaih takin lo kal kiang ula ka room ah hian kan kawm ang e ka ti a. Tichuan ka office ah chuan ka hruai lut ta. Ka dawhkan ah chuan kan thu dun a, kan inhma tawn a. Ka laptop computer chu ka han hawng a, ka han on a. Nula eng nge ni heti tak mai thih i chak a, thih i thlak hlelh tak a. Rilru ngui leh beidawng tak ai awm tak tiin ka han zawt a. Ani chuan, Ka pu, misual ka ni, ka tet te tangin thil sual ka ti a. Pathian pawh ka ring ve lo va, biakinah pawh ka kal ngai lo. Ka naupan tet atangin kum tling lovin mipat hmeichhiatna ka hmang a. Chuta tang chuan HIV AIDS ka ni a. Tunah hian AIDS dinhmunah ka ding tawh a, rei lo te a thi mai tur ka ni. A ka ning ka ning ka sawi peih lo, chhuak rawh nang pawh, thi ka duh min han ti leh ta. E ngawi teh, enge ni thi duhna chhan chu? Chiang takin min hrilh a en teh. Darkar hnih tal hun min pel a ti chuan i duh chuan i intihlum dawn nia tiin ka chah a, ka sawi a. Ani chuan a sualna chuan rawn sawi ta tak tak mai a, a rapthlak khawp mai. Ka pu, sual i hria zawng zawng sawi rawh, ka tih loh pakhat mai hre lo ang min han ti ta mai chu amah ngan thlak khawp mai. Chuvain tunah hian ka sual vang chauhin heng natna te ka vei a, nakin lawkah mualpho takin cher chhe takin ka la thi dawn tih ka hria. Chuvang chuan tunah hian intihlum mai ka duh, dam tlak ka ni tawh lo a rawn ti a, e ngawi rawh ngawi rawh, tunah kha chuan thi tlak i ni lo reng reng tiin ka chhang a, tunah khan thi tlak i la ni hleinem. Tunah khan thi ta ngawt la e, nakinah khawvel tawpah chatuan hrem hmun mei dil kha i chanvo tur a ni dawn, a rapthlak dawn lutuk thih hnih na i la tuar dawn a ni ka ti. Chuvang chuan thurhil tur che pakhat ka nei milo ngaithla ve lawk rawh tiin ka laptop chu ka han awn a. Pathian hmangaihna ropui zia leh misual te chhandam tura Isua Krista a vanlal thutthleng kalsan a lo kal dan te, lei hmun thim bera misual te tana. A lo kal dan leh Calvary Cross a thihna te, Gethsemane huana thisen far zawi zawi tawngtaina te, thihna nena thawh lehna te, Pa hma min sawipuina te a tawi theng berin sawi ta mai ila kan hrilh ta a. Ente Isua Krista hi khang i sualna zawng zawng avang khan alawm i nun theih nan a lo thih. Setana chuan tih hlum che duh a, tih boral che duh a, tunah khan thi mai la a duh a, mahse Isua chuan a phal lo che. Chuvangin Isua Krista zarah ngaihdam i ni thei a nia aw, tunah hian chhandam i la ni thei, chatuan nunna i la chang thei, vanramah i la kal thei tih ka han hrilh ta a. A mitmeng a lo danglam, Ka pu, ka sual zia hre lo a nih kha, kei chu ngaihdam tlak ka ni tawh lo sin, Pathian tan pawh ngaihdam tlak ka ni lo, eng Pathian mahin min ngaidam thei lo vang a rawn ti a. Mahsela maw, ka Pathian hriat chu chutiang a ni ve lo, mi sualte ngaidam theitu a ni, an sualna tam zawh poh leh a ngaihdamna kha a hlu a ti zawk a ni, a silfaina kha a man hla a ti zawk alawm tih kan hrilh ta zel a. A tawi zawngin sawi ta mai la, darkar hnih lai kan inkhalh hnuah chuan Pathian Thlarau Thianghlim chuan a thinlungah hna a thawk ta a ni ngei ang, zawhna min rawn zawt duh ta tlat mai. A ni le ka pu ti mai hian kei misual hian chu i sawi Pathian Isua Krista i tih chu lo ring ve ta ila lo pawm duh ta ila chhandam ka ni ve thei ang maw a han ti a. Ni thei teh lul mai khang zawng zawng i sualna zawng zawng kha aman kraws ah a lo phur vek tawh. Tunah hian a thisen lu chuan a lei vek tawh che chu chu i hrethiam lo mai mai a ni tih kha ka han hrilh ta a. A ni ti mai hian vawiinah hian ngaihdam chu ka ni ve thei si ang maw an ti e ni thei e tunah khan ngaihdam i ni thei pian tir atanga thil la tisual ngai reng reng lo in Isua thisen zarah silfai i ni dawn alawm tih kan hrilh chuan ka pu a va mak dawn ve. Chutiang ang taka misual te ngaidam duhtu hmangaihna khat Pathian chu a hmel hmuh ka va han chak tak e aw ka van ngaina tak em a kiang a awm ka duh a rawn ti ta. A i hmu dawn khawp a kiang a i awm dawn khawp mai ka ti a. Chu Pathian Isua Krista hnenah chuan i nun i hlan duh em tunah hian? I sual ngaihdamna te dilin a hnenah tawngtai in i inpe duh em ka ti a. Aw a ti ta a. Mahse ka pu ka tawngtai thiam si lo va a ti. Le khai i thian duh tak hnena thu i sawi ang mai khan be mawlh mawlh mai rawh a hre vek ka ti a. Tichuan kan han ṭhing ṭhi dun ta a, ka office ah chuan a lu chungah kut ka nghat a, tikhan Pathian hnenah inhlan rawh lei tan ka ṭawngṭai dawn a ni ka ti a. A han ṭawngṭai ve ta, a la thiam lo viau in a insawi nain ṭawngṭai a lo thiam khawp mai. Lalpa, misual ka ni, i hming hi vawi khat mah ka la lam ngai lo, tun hi ka vawi khat lamna a ni. Ka tette ṭangin sualna kawng ka zawh a, Mi pan hmeichhiatna kawngah te ka tlu a, ruihtheih thil te ka tin, thil sual tin reng ka ti a, tunah hian dam tlak nih pawhin ka inhre lo. Mahse, kei ang misual pawh i lo la ngaidam duh a ni tih hei min han hrilh hi. Aw, chutiang taka misual te hmangaihtu Pathian chu i hmel hmuh ka chak lutuk a, i bula awm ka chak em mai Lalpa, min ngaidam rawh. I hnenah ka rawn inpe tiin a han tawngtai ta chu. A tawngtai dan zawng zawng kha ka sawi thiam lo va, Ka sawi dan hmun hrang hranga ka sawi dan nen te pawh a inang tawh lo, mahse a tum chu a inang khatiang zawng deuh khan a han tawngtai ta a. A tap ta zawih zawih mai, Thlarau Thianghlimin a khawi a ni tih kha ka hria a. A lu chunga kun khatin khan tawngtai a, I sual ngaihdam a ni ta, Isua Krista thisen zarah Lalpan i sualte ngaidam vek tawh, Calvary Cross te thisen khan a silfai tawh che tih ka han hrilh a. Kan han Amen dun chu kan thing thinna hnuaia kan mittui chu a lo huh dup mai. Lawmna sawi hlei thei lo chuan min rawn tuam ta. Chu nu misual tak mai pawh chu sual ngaihdam a ni tawh. Thi mahsela vanramah kal tawh dawn a ni tih a han hriat khan chu chu a fel vang ni lovin, a thil tih that vang ni lovin, Isua Krista kraws thisen thil tih theihna zarah A sual chu ngaihdam a ni, silfai a ni tih an hriatna khan an nunah hlimna, chhandam hlimna a rawn pe ta lawm ta lutuk a. Ka pu engtin nge ka ti zel ang hle, hei tunah hian ngaihdam ka ni ta maw? Ti a, ni e. A ni chhandam ka ni tawh tiraw? Ti aw ni e. A ni lo thi ta ila vanramah ka kal ang tiraw? Ti aw Isua Krista lo kal hunah kaihthawh ila niang a vanram ila kal dawn, vanram chu i ta ni tawh kan tih chuan a lawm lutuk chu. Aw, ka va han lawm tak em ka pu, AIDS ka lo vei lo ang tih ka va hlau em, a rawn ti chhuak ta hial a. Enga ti maw ka han tih chuanin, AIDS kha chu lo vei lo ila maw, i bulah ka lo kal dawn si lo va, hetiang ang i thu min hrilh ang hi ka dawng dawn si lo va, ka va han lawm tak em, Isua hi ka va han hmangaih tak em, aw Isua i tih hi hmuh ka chak tawh em a inti ngawih ngawih mai a ni. Tah chuan engtin nge ni zel ang, enge ka tih zel ang a ti. I tih tur awm chhun chu maw, i mit hnawih dur hiam huam te kha i bansan ang a, a mawi tawk lekin i hnawih tawh ang. I ngun bun chheng chhung te kha e Babulon in cheina bawlhhlawh Pathian huat zawng a nia, i paih ang a. I beng beh beh thiat thuah te kha Babulon in cheina Pathian huat zawng tak mai a nia khang te kha i thlawn ang a. I thiawr chheng chhung teng te pawh kha i dah tawh ang a, simple takin, mawinai takin i inchei ang a. Isua Krista Lal leh Chhandamtu a pawmin, Isua Krista hmingin baptisma i chang ang a, chu zawng chu i tawk a ni mai. Engmah chhandam i nih nan tih tur pakhat mai nei lo, Isuan a ti zo vek tawh a, chhandam tawh che tih ka han hriat tir ve leh chuan. A jean kekawr tight tak mai atang chuan a ipte chuan zen ngawr ngawr a, a thil chin tha lo, a ei bang te, a la tih tur te, zuk leh hmuam te, ruihhlo te chu a rawn phawrh a, dawhkan a rawn dah a, a bengbeh te chu pawt thla a, dawhkan a rawn dah a, a ngun leh thi zawng zawng te pawh chu a rawn pawt thla a, dawhkan a rawn dah a, kha ka pu pai vek rawh ka duh tawh lo heng khawvel thil hi tia. Aw, a man a to hmel sia heng te hi chu e, hral a pocket money tan a tha zawk ang ka han ti a. Pathian duh lo zawng hi ti ni lo ami, Pathian duh lo zawng man te chu hnai a khat pawh ka duh tawh lo an ti ta hmak mai, a va ropui em. Tichuan, a nu leh pa chu ka ko a, hei fanu thar in nei ta e tiin kawng chu ka hawng a, an inpawm a. A nu leh pa hnenah ngaihdam a dil a mittui nen tap in an inkuah a, Ka nu, min ngaidam rawh in fanu sual hi e, Lali suan min ngaidam tawh sin tih an hrilh a. Ta tang chuan a sual zawng zawng chu simin nun thar a lo nei a, Bible chhiar ngai lo khan Bible chhiar nuam a ti ta em em a, kuah ta reng a. A thian hlui te A suahsual pui ho kha Isua hmangaihna chanchin chu hrilhan an inah te ko khawm ta thin a nih chu. Chu chu ni pian tharna dik chu ni unau te u. Sual hi ka sim thei lo kan tih fo chuan e Thlarau Thianghlimin min la chenchilh lo, Thlarau pian tharna tak tak kan la dawng lo tihna a ni ngei ang. Keimahni Isua Krista lo chena Thlarau Thianghlim a awm phawt chuan sual hi sim thei lo a awm reng reng lo. Pathian dan kan zawm thei tak tak lo tih reng mai thei pian thar hnuah maw? Tih leh palh zauh te chu awm thin ang, mahse kan zawm thei lo tih lam ni tawh lovin heng Pathian dan te hi ka bawhchhe ngam tawh lo, ka zawm lo thei tawh lo a ni, Pathian ka hmangaihna chu a thupek kan zawm hi a ni an lo ti thin zawk a ni ngai e. Chuvain heng chanchin tha hi kan Zoram a i tung ding leh ang u khai. Tichuan, piantharna dik te hi kan TBCC kemah te hian lo thleng sela. Heng misual te avanga sum siamna tana home din te hi a bo tawh ang a. Hmangaihna nen home a lo kal te pawh chu Krista chanchin tha kan lo hrilh ang a. Isua Krista kraws chuan sual tinreng hi silfai thei a. A siam tha thei a, misual ber pawh a siam tha thei a ni tih te hi home atang hian lang nasa ber tur a lo ni tawh ang. Misual dahkhawmna hmun hi mi tha lo chhuahna hmunpui ah a lo chang tawh ang. He chanchin tha dik hi mitin hian i hril ngam ang u. Kraws thil tih theihna hi ngai nep lo vang u. Kraws chuan misual ber ber te pawh a siam tha thei a ni he kraws thu hian. Thlarau Thianghlim chuan siam thar theih loh a nei reng reng lo. Number four a hneh lutuk. Zu leh drugs a hneh lutuk. He kraws thil tih theihna mak tak hi kan home ah te hian kan thupui ber ni sela. Anmahni avanga thawhlawm lo tling khawm lo ei ringawt tum lo hian anmahni hi ngaihsak hiam hiam ila hmangaihna nen rawng bawl ila. Krista hmangaihna kawh hmuh ila. Mittui nen an lu chungah tawngtai ila, Kalvari Kraws chu thlir pui ta ilangin, tunge maw sual reng duh ang le? Chu chhandam limna chang tawh tute chuan, he Pathian hmangaihna avanga chhandam limna thlamuanna min a dawn tawh hnuah chuan, khawvelin a pek ve ngai loh hlimna leh lawmna thianghlim an chan tawh hnuah chuan, Zu avanga hlimna te, drugs avanga hlimna te a nep lutuk a, engah mah an ngai tawh lo a, an thleng phal tawh ngai lo. Chuvang kei pawhin he chhandam hlimna Pathian hmangaihna ka lo tem ve tawh a, mite tem zat chu ka tem kher lo vang. A mite chan aia thuk chu ka chang kher lo vang, mite chan zat pawh ka chang pha lo maithei. Mahse tuna ka chan ve chinah pawh hian maw khawvel hian ka thleng phal lo a ni. Engmahin Krista hi ka thleng phal lo. Isua hi ka tana hlu ber a, ka duh ber, ka hlim chhan ber a ni. Unaute u, he sual simna keng tel, Pathian dan leh thupek zawm chakna nun, hmangaihna nun keng tel pian tharna hi Zorama rawngbawltu evangelist, speaker zawng zawng, pastor zawng zawng te hian i tlangaupui ang u. Chutichuan kan ram hi a lo danglam ang a, Pathian lalna ram a lo ni tawh ang a, thil tih theihna in kan lo khat tawh ang. Chumi ni lo a, tuna kan chanchin tha puan dan hi chu maw? A khawngaihna kan sawi uar vak ringawt a, khawngaihna chhandam kan nihna thu thu chanve kan sawi uar a, chumi na chhandam te nuna thil thar siam tharna, sual simna leh Pathian dan zawmna, nungchang tha leh nungchang fel insum theihna, sual zawng zawng bansan theihna keng tel hi kan inchhawp chhuah sak si lo a, kan inchantir si lo a, thil sual ti reng chung pawh ngaidam char char tur anga inngaihtirna kan nei a, hei hi a pawi em em a ni. Thil sual ti reng chungin tumah hi chhandam kan ni dawn lo. Sual sim lo pakhat pawh nei reng chung hian tumah hi chhandam kan ni dawn lo. Heng zawng zawng min sim tir tur hian Isua Krista kraws hi a tling tawk a ni. Chu chu ni kan hla sakah khan enge kan sak thin kha. Pathian min hmangaihna va ropui e, mi rethei nung tlak lo mal min sawm fo thin. Sual ngaihna thiamna leh lungmuanna min pe. Sual zawng zawng hneh turin min pui thei ange kan ti a ni lawm ni. Engate nge vawiina thuriltu tam ber hian sual hi kan sim thei tak tak lo. Lei a kan awm chhung mihring kan nih chhung hian dan hi kan zawm thei tak tak lo. Dan hi kan zawm tura min pek a ni lo. Kan sual zia min hriat tirtu atan chauh a ni. Kan zawm theih loh zia min hriat tirtu atan mai a ni kan han ti a. Chu chauh chu ni lo dan min pek chhan hi misual kan nih zia min hriat tirna atangin sim tir theitu pan duhna min neih tirtu pawh a ni bawk a. Chu min sim tir theitu Isua Krista hnen min hruai thleng theitu a ni bawk a. Chu Isua Krista hnen min hruai thlen tawh chuan danin a pek theih loh sual simna te, dan zawm theihna te kha Krista chuan a lo pe thin a ni zawk. Hallelujah! Hei hi i hril ngam ang u tiin kan insawm a ni. Kan thuchah sawite Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.